1870 bawr chho a ni a, British pa hausa Charles Kingsley-a chuan ram hrang hrangah trading post siam tura plan a neih chungchangte chu a lo sawi a. A fanu naupangte Alice-i chuan rawn ti buaiin mangchhia neih thu leh a mumanga zawhte nui thei a hmuh chungchangte chu a hrilh mawlh mawlh a. Amahah chuan dik lo a awm leh awm loh a pa hnenah chuan a zawt a. A pa chuan a at vang a nih thu lo hrilh zeuhin, Mahse lungngai reng reng suh atna nei te chu mi tha zawk an ni chawk zel a nia ti a fiam zuiin mumang mai a ni a, hlau lo turin a hnem mawlh mawlh a. Kum eng emaw chen hnuah Charles-a chu boral zuiin Alice chuan a tuar thiam lovin a mizi harh vang tak te pawh kha a hlauh zo tawh a. Heng hun laia milian ho society a hmeichhia te tih ngei ngei tur a ngaih stockings bun, corset hak tih ang reng vel te chu a duh loin a ning hle a. Chutih rualin hmeichhe zaidam, hawihhawm leh manner hre tak, a chhehvela thil hmuh leh hriat te chik leh dil chhut em em mi a ni bawk. A nu chuan garden party ah hruaiin rilru pe lo zet chuan a awm ve a. A nihna takah chuan party an sawm ve chhan tak chu Hamish-a'n nupui atana sawm a tum vang a ni. Tichuan Hamish-a chuan ruahmanna fel fai tak neiin nupui atana sawm ta ngei a, midang pawn aw tia chhan hun an lo nghak thap mai. Chutih mek laiin Sazupui waistcoat hain a rawn hui zeuh zeuh a hmuh chuan inngaihtuahna hun tlem ka mamawh tiin Sazupui awmna lamah chuan a tlan phei san ta daih a. Sazupui tlan luhna thing kawrawng a zuk bih chuan innem pialin A tla thla ta vawn vawn mai le. Khuarkhu rum mawng nei lo ah a tla ta emaw tih laiin room lian vak lo ah chuan zuk tla thla dawp in an hawi kual a, dawhkan a chahbi lo awm hmang chuan kawngkhar te ber chu hawng in luh a han tum ngawt a, a leng aw zawng si lo. Dawhkan a in tur lo awm chu la in an in leh a, chu veleh mi te reuh te a rawn chang daih mai. Dawhkan a chahbi chu lak leh tum in a buai leh ta hle a. Chutah chhuar a ei tur lo awm a hmuh chuan a han ei leh a, a pian hmang pangngai bak bakin a rawn chhang lian leh ta chiam mai. Bottle a tui bawk chu in leh in a tet leh takah chuan kawngkhar chu hawngin a chhuak thei ta hram a, huan zau leh mawi turu tak mai chu va thleng ta a ni. Nungchamak danglam tak tak te lo awmin a mi um ber Sazupui leh a thian Tuidil unau Dodo Bird leh Dormouse te lo inhnial nak nak chu a va hmu leh zel a. Sazute Malayam kan chuan Alice i dik tak i rawn hruai tih i chiang maw? tiin Sazupui McTwist-a chu lo chhuah chhal a. Sazupui pawh chuan Alice dik tak a nih ngei a rinawm thu a lo hrilh ve bawk. Absalom-a'n Alice dik tak a nih chuan a hrem mai ang tiin chu lam panpui tur chuan an kai phei ta hlawk hlawk a. Ramhnuaia palian pui pui awmnah chuan lut phei zelin an kal deuh fe hnuah pangang lian tak Pawl phut mai, Absalom awmna chun va thleng ta a ni. Alice-i chuan tunge ka nih chiah min hrilh thei angem a tih chuan scroll lo awm chu kawh hmuhin Underland calendar ang deuh a ni a, hun kal tawh leh hun lo la awm tur thlengah a lanna a ni a. Tunah tak chuan Red Queen rorelna hnuaiah awm mekin Frabjous Day an tih Alice-i a lo lan huna Jaboa ki Vorpal Sword hmanga a beihna ni tur chu an kawh hmuh a. Alice-in chung thil a hmuh chuan Ngawi lawk teh u, hei chu keimah ka ni thei lo, tiin kal mai a han tum a. McTwist-a chuan Absalom hnenah Alice dik tak a nih leh nih loh chu an zawt leh a. Absalom lah chuan a la nih chiah loh thu a rawn chhangin an vai chuan an inhnial buai ta hle a. Pangpar te lah chuan Alice lem chang mai mai a nih dawn hi an lo ti ve sek bawk nen. Alice bangbo tih ngaihna hre lo chuan a mumang mai a nih ringin an mei mit chhing chhin a. Malayam kan te khan a ngun hnamin rawn chhun sawk, chu veleh a na ti lutuk chuan a mumang mai a ni lo tih a hrethiam leh ta a ni. Chutah Bandersnatch leh Red Knights te rawn lang thutin hmanhmawh bak lengin an tlan chhe nghal vat a, an man theih ang ang an rawn hui hmiah hmiah mai. Alice-i chu pakung hnuaiah chuan a tlan phei zel a, ding leh thutin Ka mumang mai mai a ni, engmah min tina thei lo, a han ti leh rih a. Ramsa lian tak Bandersnatch-a pawn a rawn nang ching vat. Chutah Malem kan chuan tlan chhe vat tur a hrilhin Bandersnatch mitmu chu a rawn ker chhuah sak a, chu veleh an tlansan thei ta hram a ni. Mahse scroll kha an lo thlauh daih chu niin misual ho kutah a awm ta tlat mai. Alice leh Tweedle unaute an him ta emaw an intih laiin sava lian rawn thlawk chuan Tweedles unaute chu rawn ṭham kang dawrin Lalnu Castle lamah thlawh phei pui ta daih a. Underland ram lal ber Red Queen an tih chu rawn lang ta a, ani hi Lalnu sual tawrawt tak, a unaunu Mirana lalna chuhsaktu a ni a. Thil ho te te ah a chhiahhlawh te chu hremin a nun rawn em avang chuan tu pawhin an hlau em em vek mai a ni. A bialpa leh personal assassin ni bawk Knave of Hearts, Ilosovic Stain chu lo lang lehin scroll a chhar chu rawn hlan a, Fabrus Day a thil thleng tur chu a kawhhmuh ve leh. Red Queen chuan Alice-i chu man sak nghal turin thu a pe ta tuar tuar mai a ni. Stain-a chuan Uifing Bayard hnenah a naute, a kawppui leh amah ngei pawhin zalenna a nei duh phawt chuan Alice-i chu zawng hmu a, a hnu chhui sak turin an lo tir chhuak ve nghal bawk. Mahse Stain-a chuan dawt bak a hrilh lo thung. Alice amah chauh ramhnuaia kal lai chuan zawhte intibo thei Cheshire Cat nen intawng zuiin a ban hliam te chu lo tuam that sak a. Mad Hatter leh March Hare a hnena kal tura lo rawnin amah ngei chuan a hruai nghe nghe. Mil hlui tawh tak bulah Hatter leh March Hare-a te chu tea party lo nei ni awm takin an va hmu ta a. Hatter-a'n Alice lo kal a hmuh chuan a lo phurin a lo lawm hle. Dawhkanah rawn tlan pheiin an thingpui naute chu hlui tawhin a keh che rem rum mai a. Helai scene hi a pa chhun a en tawh kha chuan in hriatthiam ngei rinawm. Kan hmuh tawh angin time khanin Alice a lo let leh hma chu minute khata tan tirin loop ah an tang a nih kha. Alice lo thlen ve leh kha loop kha tihchhiat niin an sana pawh a lo che ve leh ta chiah a nih hmel viau. Alice-i hnenah Frabjous Day, Jabberwock khi Alice-in a beih hun tur ni chungchang te sawiin Red Queen a tluk chhiat hun tur chun nghak hlelh tawh hle a. Chutian inkawm khawm malh malh lai chuan Red Queen mitirh, Stain leh Red Knights te an rawn lang thut. Chu veleh Alice-i chu tetna tui bawk kha intir lehin pot chhungah a khung vat vat a. Stain-a chuan Alice an lo hmuh leh hmuh loh rawn zawtin lo thuh ruk an tum vaih chuan inchak lo viau ang tiin a rawn vo khur khur mai. Hatter leh a thiante lah chuan an tea party zawm ve tur a lo sawmin thu dang daihah an lo kuai peng a, an lo zai khum vei thul. Chutah dawhkan hnuaiah Bayard rawn lang thutin Alice rim chu a rawn hre chat. Mahse White Queen lam chang a nih vangin engmah sawi loin hmun danga zawng tur angin a tlansawn leh ta a ni. Chu veleh Stein-a chuan mi a awm khawm ho tia tawng zui pahin a sipei te nen ui tlanna lamah an zui ve leh ta a ni. Heather chuan puanthiam chu la chhuakin Alice-i tan kawr te reuh te a siam sak a, Alice pawhin a lo ha tawk chiah leh nghal. Tichuan White Queen bulah a him theih ringin chu lam pan tur chuan an inzui chhuak ve leh ta a ni. Kalkawngah chuan Heather-a chuan Jabberwocky nihna leh chanchin a hrilh phei mawlh mawlh a, Alice erawh chuan tuhmah thah theih loh thuin a lo chhang ve zel bawk. Khawram ni awm tak va thleng zuiin Heather chuan Red Queen thil tih zawng zawng chu a hrilh leh ta zel a. An awm mekna hmun pawh chu Red Queen in Jabberwocky hmanga White Queen lal la hneh chu a a beihna hmun leh Viper Sword an chuhsakna hmun a ni nghe nghe. Red Knights ho thawm hriain hmanhmawh takin an tlan chhe leh a, misual ho pawn an rawn um phak lek lek tawh. Chutah an hma zawna dil lo awm avang chuan tlanchhiatna hman a awm leh ta tlat lo. Alice-i chu a lukhumah chuan kai tirin dil ral lehlamah a theh phei te te a, Red Knight chho hnenah chuan a inpe ta a ni. Alice-i chu kalna tur ber pawh hre loin lukhum chhungah chuan a riak ta ringawt a, khua a rawn var leh hnu chuan Bayard bawk khan rawn hmu lehin, Ngah nge Red Knight chho kha i lo hruai pem loh? Heather an man pha sin, tiin a lo chhuah chhal a. Bayard chuan a nupui leh a naute te an man sak avangin tih theih dang a neih loh thu a lo hrilh ve thung. Alice-i chuan Heather an chhan chhuah a ngaih thu a hrilh a, White Queen awmna lama kal tur an nih laiin Bayard hnenah Heather an manna hmun a va hruai turin thu a pe ta a. Bayard pawn lo hnial buai lem lovin Red Queen Castle lam pan chuan an kal leh ta a ni. Eng emaw chen an tlan hnuah Castle chu an va thleng ta a. Alice chuan enge a hmachhawn dawn pawh ngaihtuah buai lem lovin Lal in kulh inhungna bang awngah chuan a lut a, Bayard pawn Heather a lukhum a lo theh phei sak ve bawk. Lal in phul hmunah Red Queen chu lo awmin ramhnuai an rawn man tak. Sazupui McTwist-a pawh kha a lo tel ve nghe nghe. Lalnu chuan croquet game a lo khel mek a, a ball rawn leng phei rawn chhar tum. McTwist leh Alice chu intawng lehin Alice-i chuan Heather chhan tura rawn kal a nih thu a lo hrilh a, chhan len theihna cake kha a dil nghal bawk. A ei tam leh ta mah mah deuh nge ni? A rawn lian leh ta chiam mai. Red Queen pawn a rawn hmu thuai a, tunge a nih a han zawh chuan Alice-i chuan fing takin Umbridge atanga lo kal am ka ni. Ka len tak em avangin kan khawmi ten nuihza siam nan min hmang thin a, nangin min hriatthiam theih beiseiin i hnenah ka lo kal a ni, a lo ti a. Amah ang tho a lu lian ve ta chu Red Queen chuan lo lawmin Alice a ni tih reng a hre lo va, Royal Court ah lawm lutin. A kiangah a thut tir ve ta a ni. Alice-i chuan Red Queen nun rawn zia chu mak a tiin nuam a ti lo hle. Mahse lem a chan rih a ngai miau bawk si. Stain-a pawh rawn thlengin Alice-i chu tunge a nih a han zawt a, am a nih thu Red Queen chuan a lo hrilh. Stain-a'n a hming a han zawh nawn leh chuan Red Queen dawh theihna in a tlin leh ta lo. Her name is Am Idiot! An mi man Heather-a chun ko chhuak a, Alice awm nan zawh chuan Heather chuan thu dang daih sawipuiin a lu lian taka khum tur lukhum siam sak a chak thu a lo sawi hlauh thung. White Queen lu chu a te lutuk a, lukhum siam sak man pawh awm loh thu a sawi hnu ngat phei chuan Red Queen ngaihthlak duh zawng tak a ni nge ni? A chain chu phelh tirin a khum tur siam sak tur chuan a ti ta a ni. Castle dangah White Queen chu a lo lang ve leh a, Bayard pawh va thleng zuiin Wonderland-ah Alice a rawn thlen tawh thu leh Red Queen Castle lama hruai tak avang chuan ngaihdam a dil nghe nghe. White Queen erawh chuan a tha lutuk alawm, Vorpal sword pawh a lak theih phah ngei ang. Champion kan nei ta nih chu, tiin hahdam tawh turin a lo ti a. Red Queen chuan a bialpa Stain-a hnenah a unaunu thlawptuten an rawn chung tlak hma ngei a, Alice an zawn hmuh vat a ngaih thu a lo sawi nasa mai a. Ka unaunu hmelchhe ve tak hi nga ti nge mi zawng zawng hian an hmangaih bik em em mai le tiin a titi malh malh a. Red Queen Erisabeth hianin a pasal lal ngei pawh a that tawh a, a thahna chhan pawh White Queen vanga kalsan mai a hlauh vang a ni. Tuna ngaihzawng Stein-a hi a hmangaihna duh ve rih hle. Chutiang titi malh malh lai chuan Sazupui kha rawn lut ruhin scroll an chuhsak kha a rawn ru chhuak thei hlauh. Heather leh Alice pawh lo lang lehin Heather chuan Lalnu lukhum tur chu a lo siam sak mek a. A character hi tlem han sawi ila, lukhum siam a nih angin hmanlai chuan lukhum siam thin ten Mercury hu an hip luh palh thin avangin at pha an awm thin a. Chutiang deuh chuan Heather pawh hian atna riau a nei a, a thinrim phei chuan a hmel rawn dur khupin khap dai vat tu an lo awm a ngai thin. Man a nih vangin nuam a ti lo chu che buai riau a. Alice chuan rawn khap dai vatin a lukhum a thlawhpui ngei mai kha a rawn pe let leh a, chu veleh a hmel chu rawn pangai lehin Alice hnenah Sazupui McTwist-a hnena kal tur leh Volper Sword kha zawng hmu a, White Queen hnena kalpui vat turin a rawn nghal a ni. Alice-i chu McTwist hnenah va kal vatin ani pawn sword awmna chu a lo kawh hmuh a. Malayam kan hnenah Bandersnatch-a mitmu a kher chhuah kha a va dil leh te te a. Let leh tum lai tak chuan Stain-a khan Alice chu rawn ti dingin a lo star ve deuh ni ngei tur a ni. Alice-i chuan lo nam sawn dawrin a kalsan vat a. An piah lukah chuan chhiahhlawh nula chuan a lo hmu ru ve kar bawk. Alice-i chuan Bandersnatch-a mitmu chu va pe letin ngun hnam chu lak mai a han tum a, mahse chahbi awm lo avangin a hawng thei leh ta tlat lo. Chutah a hliam vang chuan a muhil zui daih leh nghal. Red Queen chuan lukhum chi hrang hrang chu a han khum chhin a, a duh ang tak a la awm lo thung. Chutih mek laiin chhiahhlawh chuan Alice leh Stain a hmuh dun chungchang kha rawn hrilh ru su su a, Red Queen thin a sa leh ta phat mai. A tuk zingah chuan Alice muhil chu rawn harh leh a, ramsa chuan chahbi chu lo awrh rengin tihna ta tum tawh hauh lo leh nghal. Chu veleh Alice chuan chahbi chu la in ngun hnam chu la thei ta a ni. Stain-a chuan a lalnu hnenah lo insawi feh in amah chauh a hmangaih thu leh Alice-i zawk chuan a nawr luih vang a ni tiin dawt a lo sawi nasa mai. Red Queen chuan a thusawi chu awiin Alice-i lu chu lak nghal tur tiin thu a pe leh tuar a. Alice-i Heather room a lo awm chu man an va tum ta a. Chu veleh Heather-a chuan Alice hnenah tlan chhia a, White Queen hnena va kal vat tur a hrilhin Stain-a nen chuan nasa takin an inbei ta a. Chutah Malayam kan chuan Alice tlan chhe vat rawh tiin a hming a lam ri palh hlauh. Alice a ni tih an hre ta tlat mai. Chu veleh Alice tlan chhia chu um zuiin an man leh ta tho tho a. Mahse Bandersnatch-a chu rawn chhuak thutin Alice chu rawn tlan chhuah pui vat a, pawnah Bayard pawh lo awmin White Queen awmna Marmorial lam pan tur chuan an kal ta a ni. Red Queen-in thil awmzia leh thlen dan a hriat chuan a thinrim ngei mai. How could you let this happen? Alice-i chu Marmorial a va thlen hnu chuan White Queen chuan a lo lawm hle a, ngun hnam pawh awmna tur dik takah a awm leh ta. Alice-i chuan nihna tur pangngai aia len deuh mah mah avangin Mirana chuan bawlhlo eng eng emaw hmanga sup siam sakin a han intir a. Chu veleh Alice-i chu a pian hmang pangngai angin a lo te leh thei ta a ni. Mirana chuan huan lamah hruaiin a kalsan leh rih a, Alice-i an hawi kual chuan Absalom-a'n mei a lo zu khu hlat hlat lai chu va hmuhin a va pan hnai vat a. Absalom chuan an nghahfak Alice tak tak a nih tep tawh thu leh Frabjous Day lo thleng tur atana inbuatsaih tawh turin a lo hrilh a. Alice erawh chuan, Insawi Alice pawh chu lo ni teh reng ila, Jaboa khi chu ka that thei lovang. Ti a lo chhangin, Engkim chu a tak tak ni lo, a mumang mai mai a nih a la ring cheu mai. Red Castle lamah ve thung chuan Heather leh Malem kan chu lutan sak tura tih an ni a, Red Queen chuan thu a pek ve leh. Heather a lu chu an chek hmawk a, mahse rawn bo thutin lukhum chu vanah thlawk ta delh delh a, Heather ni loin zawhte inti bo thei kha lo ni reng mai. Heather tak tak chu rawn chhuakin Lalnu khawnbawl te chu lemchang mai mai an nih thu rawn hrilhin nu pakhat beng chu rawn thlawn sak hlawk a. A awmzia chu heng mite hian Lalnu court member an nih duh vangin Lalnu tih lawm nan an hnar dulker lehkhabur an lo siam chawp mai mai a lo ni. Red Queen chuan dawheh ho tiin an lu lak nghal turin thu a pe tuar tuar a. Heather pawn mipuite chu fuih zui zelin an vai chuan Lalnu Sualakah chuan an hel ta a. Chu veleh Red Queen chuan a sava lian te chu chhuah tirin indona chu puang ta a ni. Chutian buai nuai nuai lai chuan Heather leh a thiante zawng zawng chu tlan chhuakin White Queen Castle lamah chuan an rawn thleng ve leh thei hram a. Alice pawn a lo hmuh chuan a nui var var mai. Bayard-a nupui fanau te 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 pawh an rawn hruai ve nghe nghe. A tuk mai chu Frabjous Day an tih Alice-in Jabberwocky a beih ni tur chu a ni tawh a. Mahse Alice chuan Heather hnenah engkim chu a suang tawhna leh mumang mai a nih thu la hrilh thung. A tukah chuan scroll chu an han en tha leh a, Alice-i ngei chu Jabberwocky that tur anga lan miau avangin, White Queen chuan Alice hnenah Jabberwocky bei tur chuan amah chauha bei a ngaih dawn avangin a duhthlanna liau liau a nih thu a han hrilh a. Alice rilru chu buai ta riau va, huan lamah tlan pheiin a inngaihtuah mek lai chuan Absalem bawk kha lo lang leh a. Alice hnenah a naupan lai atang daih tawh Enderland-ah chuan lo kal thin tawh thu hrilhin Alice-i pawn engkim a hre chhuak ta uar uar a. Heather Tea Party leh Red Queen huan a cheisak lai thleng chuan rawn langin a mumang ni lo, a tak tak vek a ni tih a hre chhuak leh ta a ni. Absalom chuan Vorpal sawt chu thlauh hauh lo tur leh nun thar a inhmu leh turin a kakun chhungah chuan a tawm bosan leh ta a ni. Tichuan Alice-i pawn a rilru siam felin armour famkim nen Bandersnatch-a chungah chuangin a rawn chhuak ve leh ta a, White Queen pawh a lo lawm hle. Red leh White sipai te chu an inhmachhawn ta ran mai le. Mirana chuan indo kher ngai lovin a lal lukhum chu hlan mai turin a han ti a, Erasebet chuan a teuh lo mai, u zawk ka nih hi ti a vin tuarin a champion Jabberwocky chu a ko tuar tuar a, tu mai pawh chuan an hlauin an biru nghal thuai thuai. Dragon hrawl leh rapthlak zet chu rawn tho chhuakin a rawn phei ta chher chher mai le. Alice pawh a zam ve hle a, amah leh amah chu infuiin chu ei hma a sawi thin. Thil thei loh paruk te chu a rilruah rawn lang thutin dawihlo min ti te thei a awm tiin Dragon chu va pan hnai a, cake min chhan len tir thei tu a awm ti lehin Dragon pawn a rawn hnaih ve zel. A ka an lai tak chuan Alice chuan a lei chu lo tan sak hmawk. Dragon thinrim pawn a main a hem thlu chawrh mai. Pathumna, ramsa te chu an tawng thei tiin han tho kang leh a, zawhte chu bo thei ti chung zelin a ngun hnam chu a han lek a. Hmun pakhat Wonderland a awm. Parukna Jabberwocky ka that thei tia infuih mawlh mawlhin an inbei chho ta zel a. White leh Red sipei te pawh inlam bun nghalin an ni ta nuaih nuaih mai le. Heather leh Stain-a pawh an lo inbei nasa mai. Alice chu inchhawng tlabalah chuan lawn kaiin Dragon pawn a rawn um zui. An inlen hleih bawk a, Alice-i chuan a hneh lo viau na a, a tetna chu hmang tangkaiin a rawn seh tur chu a lo bum zeih zeih a, hmanhmawh takin kailawnah chuan a tlan chho zel a. Heather-a pawn Stain-a chu lo tuk zel ve chiah bawk. Alice-i chu a lawn sang tawh hle a, Jabberwocky-in a rawn thlen chilh ve leh. A chungah chuan a lo zuang kai vat a, invawrh kang dawrin a nghawngah tak chuan a lo tan chhum sak ta hmawk mai ni. Red Queen champion ber a thih takah chuan Red sipai te pawn an hmanrua chu dahin Erasibeth thupek an zawm duh tawh bik lo. Lal lukhum chu a neitu dik tak hnen a thleng leh ta. Miraina chuan Erasibeth leh Stain-a chu tumah pawh theih lo tur leh thian pawh nei ngai tawh lo turin Wonderland khaw pawn an hawk chhuak zui a, Erasabeth chuan a bialpa hnenah. Nang ka la nei tal che lawm a han ti a, chu veleh Stain-a chuan a chem phawrhin thah zui a tum ta mai. Heather a rawn che rang hman hlauh thung. A nihna takah chuan Stain-a hian Erazabeth chu eng atan mah a ti tak tak lo va, ani nena hun hman dun kum khua ai chuan thih a thlang zawk a ni. Tichuan Alice-i zarah zalenna chu an lo nei leh ta a. Rap Josday hnehna ni lawm nan Heather-a pawh a lo fatter waken nasa mai. An zavai chuan an hlim tak zet. Mirana chuan Jabberwocky thisen far chu Alice hnenah pe in, I haw duh leh haw duh loh chu i thu thu a rawn ti a. Heather pawn cham rih turin a lo ti ve bawk. Alice chuan a thiante chu thlahlelh viau mah se, zawhna chhan lo leh tih tur a la neih thu hrilhin bottle a tui chu in ta a. Khawvel pangaiah chuan a han let leh ta a ni. Garden party ah chuan va let leh in Hamish a hnenah a neih theih loh tur thu a va hrilh ta nghe nghe a. A unau nu leh a nu hnenah a nunah chuan thil tangkai zawk a la tawn ngei tur thu hrilhin party chu chhuahsan ta a ni. Alice-i chuan a pa lo plan thin angin Hamish-a pa an business partner ni bawk hnenah an lawng hmang an sumdawnna chu tih zo a, China thlengah an huang tih zo a that a rin thu a sawi a. Hamish-a pa pawhin lo pawmpuiin company-ah chuan train chho ve turin a la lut ta a. Tuipui zau taka zin chhuak turin a chhungte chu a vei liam a, tichuan a fim chu tawp ta a ni. Malacca tuipui zau takah chuan Alice Long Wonder tia vuah chu pirates hoin an lo hual bet mek a. Lawng captain ber chu Alice a ni a, a pa boral tawh hnung zuiin ram hrang hrangah lawng hmangin a zin kual thin a. Pirates ho in hual bet tlat mah se, tlawm duh bik thak lovin lawng chu chak takin lungpui awmna tui thuk lo laiah chuan a khalh phei tir te te a. Lungpui an sut hma chiahin sail pakhat hrui chu a han sat chat hmawk a. Lawng chu insiam rem lehin an him thei ta hlauh mai. Lunghmun vang chuan pirates ho chuan an rawn um zui thei ta lova. In lama haw turin an inkhalh chhuak leh ta a ni. Kum thum laia thang bo hnuah London chu a va thleng leh ta a, a nu Lindsay chuan a lo hmuak nghe nghe. Alice-i zin bo chhung khan an pa ber a lo boral tawh nen an chhungkaw sum dinhmun that loh lai tak chu lo chuhin Hamish Escott a film hmasa lama Alice-i pasal hual a neih duh tak loh khan remchang lo lain Alice-i pa company-a an share neih zawng zawng chu a lo lei sak vek tawh a, an chhungkaw inpui thlengin a lo neih sak vek tawh a ni. Zan lamah Hamish-a party nah va kal ve in Alice-i chuan thil thlen dan zawng zawng chu a hre ve chauh a. Pasala a neih duh loh vanga phuba lakna ni ngeiah a ngai bawk. Hamish-a erawh chuan lo pha ve tlat in a nu in a nei let leh duh a nih phawt chuan a lawng nen thleng a a hming sign turin a lo ti a. Alice-i rilru chu a buai hle. A nu lakah pawh a lungawi lo tak zet a ni. Room dangah a rilru hah lutuk chu tlan lutin phengphelep pawl vat vat mai a hmuh chuan a um zui ta zel a, darthlalangah chuan a thlawk lut ta daih mai. Alice-i chuan a zui ve zel bawk. Tichuan room zau leh lian tak chhungah a lo awm leh ta reng mai. Humpty Dumpty leh chess lungchawng thei te lo awmin Absalom pawh kha a rawn lang ve leh ta. Pangang ni tawh lovin phengphehlepah a lo chang tawh a lo ni. Wonderland lama an lo ngaihchan reng thu a lo hrilh a, vansang takah zuk tla thla vun vunin a vawi hnih nan Wonderland a thleng leh ta. Mirana the White Queen, Tweedle unau leh Sazupui, zawhte intibo thei, March Hare leh Bayard Bandersnatch ten tea party an lo nei mek. An lo ngaihchan mek thu leh Heather-a'n rilru lamah harsatna nasa tak a tawh mek thu an lo hrilh a, a chenna lo kawh hmuhin va pui turin an lo ngen a ni. Heather inah chuan a va kal a, Alice-i a hmu leh chu a lo lawm hle. Inchhungah lo kai lut vatin lukhum lem a naupan laia siam Tun hnai lawka chhar chu rawn phawrhin Horvendash Day-a Jabberwocky-in a beih tum khan a chhungte chu thi tawh anga ngaih ni mah se, lukhum te a chhar avang chuan an thih a la ring tlat lo. Alice-i hnenah a chhungte zawn hmuhsak leh turin a puihna a lo ngen a ni. Nangmah ngeiin Jabberwocky-in a thah tawh thui sawi kha i chhungte chu hruaikir theih an ni tawh hleinem, tiin a lo chhang a. Heather chu thu hnawkin a hmel a rawn dur khup a, Min ring lo em ni? Alice-i ka hriat thin kha chuan min pui ngei ang, tiin a inchhung atang chuan a lo nawr chhuak ta rawk rawk mai ni. A thiante bulah chuan hmanhmawh takin a va kir leh a, Heather chu an puih vat loh chuan an chan palh mai a hlauhawm thu a va hrilh a ni. Mirana chuan tihdan kawng pakhat chiah a awm thu a lo hrilh a. Chumi tur chuan hun te lalpa time chu va biain Chronosphere chu a va hman sak a ngai dawn a. Chu thil hmang chuan hun liam tawhah kir lehin Heather-a nu leh pa te chu thihna laka ta a va chhan chhuah leh mai a ngai dawn. Mirana chuan room pakhatah hruai lutin Grandfather sana lian chhungah chuan a luh tir a, awlsam tein time awmna chhung zau leh ropui takah chuan a va thleng ta rup mai. Castle pana tumna lamah a che sual palh tep leh nghal. Mahse vannei tluang zelin Castle chhungah chuan a va lut phei zel a. Time chuan pindan pakhatah hian pocket watch inkhai tam tak zingah pakhat chu i hun a zo tawh e tih pah a a pawh thlak ve leh putar pakhat chu a thi der mai. Alice-i lo biru chu va hmuhin a ko chhuak ta nge nge a, engvanga rawn kal nge nih a han zawh chuan Alice-i chuan a thianpa Heather-a nunna a derthawn thu leh an chhanchhuah theih nan Chronosphere a mamawh thu tlang takin a lo hrilh ve mai bawk. Chu veleh time chuan lo hnawt chhuak nghalin hun kal tawh siam that thei loh inzir nan erawh i hmang thei thung tiin a lo rem ti lo nasa mai. A sekhen khawl te reuh te chuan a rawn kalna lam atanga kir leh vat turin a lo nawr ve bawk. Chutih lai mek chuan a lalram atanga an hnawh chhuah tak Red Queen Eresabeth-i ngei mai kha lo lang lehin a bialpa time rawn tlawh tura lo kal a lo ni a, a thinchhiat ngai rengin a la thinchhe hle bawk. A nihna takah chuan hetia time a ngaihzawn chhan tak chu Chronosphere a duh ve vang tho a ni a, a lal thutthleng a unaunu laka a chan tak zawng zawng te kha siam that leh a, hun lo awm leh mek tur leh liam tawhah pawh ni se Wonderland lal ber nih leh ngei chu a tum ber a ni. Mahse Chronosphere laksawn a nih vaih chuan hun chu mumal lo takin a buai vek dawn a, Grand Clock thleng chuan a chhiat vek dawn avangin Time chuan laksawn a rem ti lo thung. Time chuan a bialnu titau chu a thlem ta ngat ngat mai ni. Chutia an inchu e kha vel lai chu Alice-i chuan remchangah lo la in Chronosphere chu a lo va ru chhuak ta hram a. Chu ve leh Time pawhin Chronosphere laksawn a ni tih chu a hre ve nghal bawk. Time a second te reuh te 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 kha minute ah rawn changin Alice-i thil ken chu rawn laksak an tum a. Eresabeth pawhin a thil duh ber Alice-in a lo lak khalh a ni tih a han hmuh chuan a thinrim tak zet. Alice-i chu Chronosphere chhungah lutin A thiam dan ang ang chuan a khalh ta mawp mawp a, hun kal tawh leh hun awm mek awmna tuipuiah chuan a inkhalh lut ta a. Horovendaj Day, Heather-a chhungte thih ni leh Jabberwocky nen an inbeih ni kha a zawng a ni. Mahse time chu rawn lang thutin a thil ruk chu pe kir leh vat tur a ngenin a rawn um zui ve a. Chutah Alice-i chu tuifawn hun liam tawh awmnah chuan a tum reng vang pawh ni lovin a tum tumna hmun aia hma hretah a lut palh hlauh mai. Red Queen lo ni ta, Eresabeth Coronation Day a lo ni a, mipui zingah chuan Heather, Tarrant-a leh a chhungte pawh a va hmu ni. Eresabeth-i chu crown khum turin a lo phur tawh em em a, mahse a lu lian tak vang leh a sam khawng tak vang chuan crown chu a innghat leng thei tlat lo. A tawpah a keh zui rup leh nghal a, Tarrant insum zo lo chu a rawn nui chhuak huk. Mipuite lah chu an lo nui zui ve dur dur bawk. Eresabeth-i chu a thinrim ta em em a, Engngam chuan han nui leh teh u, in lei beng leh lu ka tan chhum tir vek mai ang a ti tuar tuar a. Chu veleh an pa Lalber chuan rawn khakin, Lalram enkawl tur chuan rin ngam i ni lo, a ti a. A aiah a nau Miranai chu a thih hunah pawh a lal thutthleng luah turin a ruat leh ta zawk a ni. Eresabeth thinrim lutuk chuan Heather chhungkua chu a an khum hrep a, Tuman min hmangaih ve lo, tia tap ruah ruah chungin a chhuak tau ta a ni. Mister Zanik chuan a fapa chu manner hre lo, insum thei lo leh chhungkaw tana zahna thlentu mai a ni tiin a hau zui ve bawk. Terena chuan a pa hauhna chu na a ti em em a, amah tla hrang tawh turin a chhungte chu a kalsan ta a. Alice-i chuan va um zui vatin a chhungte nunna chu a derthawn thu a va hrilh ta ringawt mai. Teren erawh chuan engah mah a lo ngai lo va. A pa tawngkam na tak vang khan a rilru a ti khauh ve tlat. Alice-i chuan keimah ngeiin ka va be mai ange tiin a kalsan ta a. Tin kan hriat tur pakhat chu hun liam tawha a kir lehnaah hian tuman an hre lo bawk a ni. Mister Zenik biak a tum mek lai chuan Mirana rawn kalin Zenik nupa te hnenah a unaunu aiawhin thupha a rawn chawi a. An thil sawi zel dan atangin Eresabeth chu naupang te a nih laia a lu saw vangin Hetiang dinhmun hi a rawn ni chho ta a ni tih te a hre leh zel a. Chuvang chuan a bul te changa siam that leh theih a nih phawt chuan Terena chhungte pawh an him phah ngei beiseiin Alice-i chu hun dang tun ai hma hretah chuan a chronosphere hmangin a inkhalh chhuak leh ta a. Time pawh chu Alice-in a chhuahsan chiah hunah khan a lo thleng ve chiah bawk. Tea party lo nei mek Terenta leh a thiante hnenah chuan inhmelhriat tirin nula sambuang an hmuh leh hmuh loh a rawn zawt a. Rukru a nih thu leh a hming pawh Alice-i a nih thu a han sawi chuan Terenta chuan a thiante siai zeuhin, Alice-i chu tea party-ah kan sawm ve alawm tiin lo nghak rih tur chuan an bawl kual chho ta a. I insawi ang i nih tak tak chuan hun lo awm leh tur hi engtin chiah nge awm tiin zawhna ho lam tak tak an zawt a. An chheih buai zui chiam mai. Time ning tawh lutuk chuan Alice-i rawn thlen hun tur chu a zawt leh thin a. Heather-a lah chuan a rawn kal dawn ka ti hleinem, kan sawm ve ka ti mai alawm a lo ti sam et. Time thinrim chuan an zavai chuan minute khatah tan tirin a kalsan hmak a. Heather-a leh a thiante chu an che sawn thei ta hauh lo va, minute khatah tangin hun chuan a pawt kir ta zel mai ni. Alice-i chu hun kal tawhah bawk chuan a va lut leh a. Heather Terrent-a naupan lai nen intawng zuiin Terrent-a te chuan Alice-i hnenah, Nang ang lu u mawi tak nei chuan lukhum i mamawh ni tiin An in lamah a lo hruai peng a, a pa hnenah chuan Alice-i chu a inhmelhriat tir ve a, lehkha hmanga siam lukhum pawl rawn phawrh chhuakin chhuang takin a siam ve ngei a nih thu a pa hnenah chuan a hrilh a. Mahse a pa chuan lo tihchhiat sak palhin a fapa rilru tur pawh dawn lem lo chuan bawlhhlawh bawmah a peih zui mai a. Heather-a rilru na lutuk chu mittui parul kuang chungin inchung lamah a tlan chho ta a ni. Lukhum an inkhum tir dawn lai vel mekin sana inkhawng ri chuan Alice-i chu a ti harh zawk a, a kal chhan ber hlen turin a tlan chhuak leh nghal thuai thuai. Mirana leh Erisabeth-i te naupan lai chu kan hmu ta a, Lalin choka lamah nu berin chhang a siam sak chu ei dunin tui an tih hmel hle. Nu ber chuan duh tawk rih tawh tur leh an room lama phei tawh turin a rawn ti a, mahse Mirana-i chuan chhang chu lo pai ru ṭalin, A u khum bulah chuan a va ei ta mial mial mai ni. Elisabeth-i erawh chuan a ngainat em em thil nung te reuh te te a lo buaipui thung a. Chutah a nu rawn lutin khum bul maia chhang them tla a han hmuh chuan, Tinge chhang ei tawh rih loh tur ka tih kha? tiin Elisabeth-i chu a hau zui a. Elisabeth chuan ama eina nih loh thu sawi ve bawk mah se, Chhang them chu a khum bul maiah a awm miau bawk si. Mirana lah chuan ka eina ni lo tiin dawt a sawi ve tlat bawk. Elizabeth-i thinrim lutuk chu pawn lamah a tlan chhuak ta chiam a. Alice-i pawhin lo hmuhin Red Queen naupan lai a ni tih chu a hre nghal mai. A intauhna tur ni ngeia Rinsana chu a lo nam sawn dawrh. Mahse Elizabeth chu inchhuih tlu zuiin a lu chu a sawh ta tho tho a. Chu chuan a lu chu rawn ti vungin A rawn chhan belh zel a lo ni. Alice chuan hun kal tawh thil thleng chu siam that theih a ni tawh lo tih a hrethiam ta. Chutih rualin thil pawimawh tak a hmuh belh a. Mister Zenica chuan a fapa in lehkha hmanga siam lukhum pawl lem a paih sak tawh kha a lo siam tha leh vek chu niin Chu mai bakah a han ngaihtuah chiang a, mitthi tawhte sana an khaina time a pindan chhungah khan Haitawp chhungkuate sana chu a la inkhai ve lo hrim hrim tih a hre chhuak leh ta a. Chutiang a nih chuan an la dam ngei pawh a rinawm hle. Chutah time chuan inchhungah rawn pawt lut thutin a chunga chhiatna thleng mek chu a hmuh tir a. Chronosphere chu pe vat turin a rawn ngen a ni. Alice erawh chuan Haitawp chhungkua te awmna a hriat phawt a ngaih thu lo hrilhin darthlalangah chuan a luhsan daih a. A rawn harh chhuah leh chuan mak tak maiin mental hospital-ah a lo awm reng mai. Doctor Bennett chuan suangtuahna khawvela cheng thinte natna chi khat a vei mek thu a lo hrilh a. Muthilhna damdawi hmanga chiu a tum chu Alice chuan lo chuhsak thutin Amah zawk chu a chiu hmiah a, a nu pawhin tlan chhe vat turin a lo fuih ve bawk. Hrui hmanga uai thlain a tlan chhuak thei hram a, mirror awmna chuan va let lehin a lut leh ta a ni. Hun tuipui chhungah chuan Horrorvendash Day chhiatna ni chu a zawng kual zel a, a hmuh ve leh lut nghalin Jabberwockys chuan Haitawp chhungkua a mei alh hmanga a bei lai chu a va hmu a, mahse sipaite chuan lo vengin Elisabeth chuan hren turin a lo man reng a ni tih a va hmu chhuak ta a ni. Hun pangaiah chuan a va kir leh a, a thiante chuan Heather-a chu a thih mai hlauvin a inchhungah an lo kil thap a. Alice-i chuan Darren-a hnenah, I thusawi zawng zawng te kha a dik vek asin. I pa khan hmangaihna nen a i siam, i lukhum kha a peih bo reng reng lo, a lo kawl reng zawk alawm, tunah hian i tanpuina an mamawh mek a ni, a han ti a. Chu thu vang chuan Heather chu rawn harh chhuak lehin a hmel dang leh dur khup te chu a rawn eng leh ta vek a. Alice-i ka hriat thin ngei kha i ni e tiin an inkuah ta vawng vawng a. Chhanchhuah hna thawk turin a inpeih leh ta at mai ni. Tichuan an thian hoin Erisabeth-i inkulhna lam chu an pan nghal a. Erisabeth-i pawh chuan Haitawp chhungkua a hreng a ni tih chu an hre chhuak tawh a ni tih a hriat veleh plan nei ran chungin a bialpa time chau tawh tak pawh chu a man tir hmak a. Alice-i leh a thiante chu Erisabeth-i castle an va thlen chuan Tarrant-a nu leh pa te chu room tinah zawng mah se an hmu thei mai bawk si lo. Beidawng taka an awm lai tak chuan darthlalang box chhungah a chhungte chu a va hmu hlauh mai. Mahse rei lo teah Erisabeth-i chuan a chhiahhlawh te chu rawn man tirin chromosphere chu a laksak a, Miranai chu a kai lut leh te te a. An thlawh chhuah hmain Time chuan i naupan lai mit hmuhah inlan hauh suang che tiin a rawn chah ve lawm lawm bawk. Grand Clock chu a mumal lo chho telh telh a, Chronosphere chu a awmna tur taka a awm loh avangin time pawh chu a chauin a chak lo tawh hle. A chhiahhlawh minute te chuan an theih tawp chhuahin sana vir let tur chu an lo dang ve chang chang bawk. Alice-i chuan Chronosphere hman chu thil hlauhawm tak a ni tih a hrethiam ta a, mahse chutia lungngai taka an awm lai chuan Erisabeth-i chhiahhlawh te chuan an channa lam thlak keuhin An chhuah zalen ta hlauh mai le. Time chuanin Erisabeth chu an dan vat loh chuan engkim a tawp vek tur thu a rawn hrilh. Tichuan Time a travel machine hmang khan va um zui vat a va dan chu an tum ta a ni. Erisabeth-i nunah huatna leh khakna rawn awm chhohna chhan ber chu a naupan lai khan a nihna ni hauh lo a mawhpuh a nih vang leh a unaunu Mirana chuan a thil tihsualah thupha chawi pawh tum lova a ngawih tlat vang a ni pakhat a. A lu sawh zui nen a unaunu lakah a lal thut thleng a chan phah bawk. Phuba lak duhna chu amah chuan a bet tlat tawh a ni ber. Mirana chu an naupan lai hunah chuan let puiin a thil tihsual chu pawm ve mai turin a ti a. Mirana pawh a inthiam bik chuang lo. Erisabeth-i thinrim tawh lutuk insum zo lo chuan time in ti lo tura a chah mawlh mawlh pawh kha engah mah a ngai tawh lo. Kawngkhar chu hawng thuaiin Dawheh nu tiin a vin tuar a, ama naupan lai vek chuan a hmuh ve leh a rak chiam bawk. Chutah milim ang maiin an khawng nghal vek a. Alice leh Terren pawh rawn thleng zuiin Chronosphere chu a hmun ngaia an dah let vat lo a nih chuan an thi vek dawn a ni tih an hrethiam nghal. Time chu a castle lamah an lo zawn phei tawh a, hun liam tawh chu tih danglam a ni tih a hai hek lo. Alice te pawh Chronosphere dah let leh turin hmanhmawh takin an rawn kir leh thuai thuai a, hun an ngaih tlem tawh vangin engkim mai chu a khang zo vek mai dawn niin a lang tawh. Time a castle chu an va thleng ve thei hram, mahse hun chu liam zelin a mal te tein milimah an chang zo ta. Alice hi chu a hmanhmawh a ngai tawh tak zet. Chronosphere chu a dah hman dawn vel chiah tihah a khang ve hman ta hlauh mai. Mahse, vanneihthlak takin Chronosphere zungzam chu rawn nung leh hlauhin Alice-i leh midangte chu an za vaiin an rawn nung leh ta a ni. Erisabeth-i erawh chu a pangai leh hnuah pawh Lungawi lo hle in, Tinge tiang hi ka chungah thlen bik ziah, tumah pawn min hmangaih ve lo tiin a tap zui a. Chutah Mirana chuan, Keiman ka hmangaih che lawm unau nu, dawt kha lo sawi hauh lo tur ka ni sin, ka thiam loh vek a ni, min ngaidam hram rawh, a rawn ti ve ta a. Erisabeth pawhin chu chhana chu a lo beisei reng thin a ni ngei ang, Chu te mai chu ni ka hriat duh ni, tia lo chhangin, An unau inkar chhe tawh tak chu siam that a ni leh ta a ni. Heather-a nu leh pa te pawh bawm chhung atangin an la chhuak a, Heather-a magic powder hmang chuan an rawn lian leh thei ta a. A pa chuan a chhuan zia thu hrilh mawlh mawlhin kum eng emaw zat hnuah chhungkuain an awm ho leh thei ta a ni. Alice-i chuan Time hnenah ngaihdam a va dil leh a, Hun hi ruk ru ka hmangaih te min laksak tu ah ka lo ngai thin a. Mahse i lak hmain i pek a ngai ni tih ka hrethiam tawh. Nitin, minute tin leh darkar tin hi thil pek hlu tak a ni si a, tiin a pa sana chu a pe ta a. Time pawh chuan zaidam tak hian, Hun chuan thian a nei ngai lo an ti thin a, mahse nang erawh chu ka hre reng ang che, tiin a lo ngaidam thlap bawk. A chhungkaw neih chhun a nu kiang a let leh turin a thiante rent leh midang zawng zawng te nen inthlahlelh tak chungin an inthlah liam a ngai leh ta a ni. He Michelle-ah chuan lawng chu neih ngei tumin Lindsay chu hming sign tir a lo tum ve mek a. Alice-i rawn lut hlawl chuan, Ka nu hun kal tawh chu ka thlak danglam thei lo, mahse, inzir nan erawh ka hmang thei. Lawng pakhat ve mai a nia, a dang kan la nei leh mai dawn alawm tiin sign tur chuan a lo ti a. Hamish-a chuan ti el zet hian, I lawng ber i chan dawn chuan clerk hna te pawh i thawh ve mai a ngai dawn a nih chu, a han ti leh kher a. Lindsay ngaihdan a ni ta hauh lo. A fanu chuan a pa lawng a ngaihhlut zia a hre bawk nen. Alice chuan a duh duh ti ang tiin a paper chu a pawh thler sak hmak a. A vawi hnih nan Hamish-a chu Alice-i lakah a tlawm leh ta. An nufa chuan company thar din ve in an lawnglian Wonder nen tuipui zau taka zin turin an inkai chhuak a, hlim takin an awm zui ta a ni.